Baraba bung som thum pasari na kaya fa chuan chu nula chu a ni nge ya a hriat awang chuan fel lo ti hle a han von beta a cross ken chu chu saka han tuma nima sela a chu sak theilowa tin an lo in ngai zon ruk thin na te po chu a puang chhuakin thil fel lo tak tak thleng thei mai do na a hriat awangin pui ati em a chu mi tumang reng reng chuan chu pui thiam chu alamang angai lo zudit local te iril ru hi a boy ni ang ithu sei te po hi hrimeu lo ni in ka hria ipa chuan ina kho har takin lo ngak reng don che asin kalro ka hruai ho ang che ka hmangai lo che emo iti ani mo ila ka zol ka da ila ka zol ka do na sat sia te hi ihrin ange atia kala ka engzol nge ido chingnia in asa se tur laka zol do a in chal thei do nem ni mi po i hmangai mi alo a han ngoya aban chu boy de utak hian a han vaya zuda chuan engma asui lova engtin nge chu thu chu ka hnen alo thlen ti reng ka hrelo ti in a han chhun zom le a kaya fa chuan eng thu mo min han hrilte engin nge ti boy che ati a zuti ti chuan engma in min ti boy lo nun hlui nga ya som tor tur hian karodam reilu tukma ma ani han ngai tu ave ma te khovel chu adang lamta zudai rampo hian nga ya o to lo thu ka ti chumo tak tak ani pathian chu anunga thi na chu athita ti thu hi ani chu wang chuan an chia chu kan zawa ya chunga alo tla a kan thi thei reng reng don to lo dam hi kanin to te rul nen nang po ining ve ang toro kan dam rei tok ta kanau panlai atang khan kumzabi aliam to a nazaret mi thi atang khan kumzabi dang aliam le to a thi don la ya a mel eng te kha ila shrang lom ni nima sela thi malo zinga ka unau pa zuda chu ka chan pha a baraba kha na rawang chu in ron thlen nge nge a han ti chuan kaya fa chuan baraba mo ani chu twal thattu ani alom alo ti thwaya zuti ti chuan chuti chu I thian thatak zunia nangpo nazaret mi thattu in lom ni fin roli thoa mi puila chuan mo chhe na chang che an hre hek lova zuda po hi a thi ani ngat chuan nangma tha bokani ang atile a kaya fa chuan ngoi te ri zudit nazaret mi chungchang a chuan mi dem bik mai te su nangma ngei po in huwa a thi don lai po in na satakin inu izat bur ani lom ni a thi te chu nang po in idu ve thawa theitop chhuwa po I hnia lo kha soitam te su ka hmanga itluk zet che hian ka hopalang cheti ka lau hlel love meichhia ti wanga engtizia a heti takaron in lamlet nge mo ini le ati a zudi ti chuan kor fual hnuaya a hren hruizen chu a han phor chhuaka kaya fa khonga in hei hi lala temple ro boma chuan khung ve ang che hei hi zuda ngonga lo in hling chu ani hi ente athisen kai te hi ati a mase kaya fa chu atol kyang dora ila lowang mo ui thiam takpo zuk ni lo chi a mai cha ma chuan thisen in hlan thina ni lom ni hei hi zuda thisen athil ti swal in chhir zia entina thisen hlan tur chu ani akor om chunga cross chu a han lek chuak le a ente hei angai nat omania hei hian khovel hlui chu athara aron siama getsemani huana olive tang ani hi hei hi zuda thlamuan tu ani a keipo min ti thlamuang ve nge yang a han ti a kaya fa chuan mangai zudit mila mangai ve ngai chuan hetiang thil ho mai mai chuan in ti boin keipo min ti boi te su khai in ina hong tur po in kanur lui lawang chia in chhunga lu tila in mangai taka kan tom thin na pindan kila khan iwatom dur liang miang atia zudi ti chuan chutin uang mai te su khai mitam takin min mangaya nang phei chuan min a chil lo chawani kha nima sela chu zongman lai thilani a katlei rol mel that ve lai kaya fa chuan I mel la choi chuang nei nem zudit khovel mei che a hian nang tluk tur che hi an la om chuang lo atia zudi ti chuan mi inu izat bur zunia nima sela I thu sei chu enga ma ka ngai chuang lo tu man karil ru hi min so san tir to don lo local zok te zuda chu iwa kai tho te ang amurei to e mai khwa po avar le thuayang atia kaltumom tak chuan han hoi hera kaya fa po chu zui tumom tak hian lang dera zudi ti vek chuan zuda hne na chuan ithil ze bruk dan hi akipakoin ipuang vek don lom ni
kan thlem wang chawa thil sual ti ani zia te hrilh fe in ani chu dem na tur reng awm lo zia te i hrilh dawn lawm niang a han ti a gaya fa chuan judit khonga hin ngoi hram te ka thei ang chuan ka soyange ati a judit ti chuan thei ang ti ngot chu dot eng poi soi thei ang chu nima sela thudik chu isui jok tur ani ang ka unau pa ming che tur chu i veng ngei tur ani chu min tiam ma chuan het atang hian ka kal sun don lo juda chuan ina min nga krenga thudik tak chu i hril donim chu min tiam ro ti a juda chu a thi to awangin abula eng khosoi sot to lo tur ani a hriat awang chuan judit i duang chuan ne ro se ka intiame kai fa chuan a ti ta a ma se judit ti chuan ka ring chuang lo che ifin ver ther zia hi ka hre zo to a he mi chala chia i cham chit lo chuang ka ring lawang che ati a cross ken kha a han lek chuak le a kaya fa ngai chu a thatalo judit kha ini talven ni i ata nge mo ram hoi izolta le engtizia a chutia mi han cham shrip nge mo ini chule ati a cross ken lai chu ben thlak saka han tuma ani chu thei to pin atang tlata a to pa chuan anin chu na lama cross chu an ul thlek ta a chu vele juji ti mangang be dong chu a au chhuaka a konga chemte zuma pai kha a phoi loka kaya fa chu a vitta a ani chu alet topa ni khoshelovina lum renga zuti ti chuan a chemte thikai loi le cross chu achunga chuan a da a rangmang khengin kaya fa huang chunga ta chu a in sasenga atlan chuak ta a bung som thum pariat na sipai ho chuan thlan chu an vengun hle a khuwa athiang nuam boka thla po a eng hle a arasi te po chu an lang khat rai hloma galba sa chu thlan kong khar lama chuan a dinga a hoi vung vunga heti hian a tong chuak ta a rom khopuya chuan kan thil ti dan hi atthla kan vati don em kei galba sa indo na po a kal ve to mi ruang som tam kara po kalo chitla ve to thinin heti reng renga mi ruang chet son hlawa ka han ven tak mai chu awa han mang an thla ngai vele azir tir te la chu pa om nem te cher tak tak vek an ni hlom si a engti kong zong ma in heng thlan khar na lung mi paruk po ina harasati tak chunga an hun son thei tlok te hi chu an han choi zo om der si lawa rom ka thlen huna chuan thian te hne na ka hril nge yang mole dule zan in kan tlei war le chuan a top na ani to tho dona a pui hleilo atia alu khuma phoka amit chu a han noya amu chuak chu a ham bui buya kamu to mai don emoni chule ti in kaya fa khan mi ron mu emo ani si lo yanga ani fin dan la kha a khokher khopa zanla ya te po hian a local du mai pikang a pui thiam po eng ma an lo ni lo hi ka fa te chu pui thiam a chuan ka va han tran tir don leilo em khulum po azia om ta dewa muta tui du don a tui du don nen chuan ati chuti lai chuan sipai pakhat hian galbas ti in aron awa ani chuan enge ni enga tinge i omna huni kalsan ti in alo chhon vata sipai chuan chu enge moni ka hria han ngai thawe ma te inthiam lo zat chung hian a han ti galbas a chuan le tamai mai thina maximus thom mak pui hi a hre thei viaw ani ti inu pu in min hril kha ilo mu thluanga imu mang te hi ani lek lo mo ati maximus a chuan nilo han ngai thawe ma te savashram mak danglam tak mai ka hria ati galbas a chuan sawa palestine rama sawa a ummang hleinem zana ni le ngal ati chuti lai chuan sawa chu lo sham le a shram moi em maya galbas a chuan eng sawa po an shramang chu keinin chuti ema kan lo ngai ven tul lawang zandang ain kan thlan ven hi ven ngun a tul don ani i hlau deuh te hi alo ni reng ange sipaita ne ro chuan ane blutok idin na huna wading le vat ro ati maxima sa chu zak deuh tak hian a phei le ta galba sa chu omna chuan ama chau chuan om le ta a rilru te chuan chu savasham chu adang lam te take palestine rama hian chu tiang chu kala hrangai reng lo engchin chiana engamu tak zong ni tur ani tin thu chung chuan ain ngai to vung vunga chu ti lai chuan pia dewa baraba khwar khuruma biru po chuan chu savasham chu alongai thlave renga a birung na khwar khuruma chuan amuzala chunglam thla le arsi te chu ena nazareth mi an khen be dan te chu angai to neu newa
Maxima sa chu an ho tu pana kam khat deuh awang khan a thina ur dewa aral ven po ati thakher mai a thiante an muthluk chaw to hnu po chuan ala har kur rang maya engemaw angai to lai chuan khochak lam chu a han hoya alo eng chuak rui maya chu vele apia dewa an ho tu pa galba salama chuan atlan pheya ani chu a omna hmuna chuan a fei ngengin alo thumu hil bor pora galbas atia ani chu alo mut hil awang chuan a tho phok hle a Maxima sa chuan galbas kanral ven hun atop ta ente coffee nga chatta avati a bung som thum pakwana galbas sa chu a han ming ko ka coffee nga chatta iti elo satiang coffee chatta ni ngai lo kol phe eng ani lo po in me eng tal ani ang Maximas kamit vai emmoni le avamak ngai ve kamita vai ka en ngam lo o pathian te u ente u ati ta chula a feiken lai chu a thla vanlam chu abana makti le hlavin a khur tamaya Maxima support chu cha changam lek lo chuan ading ve tareng boka chu eng chu azwal tel tela an din na lai vel la leite po chu chiang takina hmu thei ta a chu eng atang chuan hmai za ang deuh hlek pahni thanei ni om tak hi an lo langa an lian tel tela ti chuan anom na lam pan chuan lo thlok nai zel hian an hmu a chu ti lai chuan lir lo hing tana thlipui alo ri hum boka vana arsi ho te po chu tril ta uai ang hian an lengkal nuk nuka an bo fai ta duwa ka maxima sa chuan galbas thingthiro pathian te chu an lo chhukta ani hi kan thinge yang le ente khi an lo kale atia galbas sa chuan han ena makati em maya van thil ti theina chuan a ron del don ni hian a hria a thokle khata thingal mai tura a in ngaya chutiang thil makle rap thlak chu tu mitin nge mu fia thei bi kang le hlau chung chung chuan a han en zoka thil eng tak pahnih kha an lo hnai zela nazaret mi thlan thleng chuan an lo kala ro puina palai chuan leyaron tlo ta ani chuti lai chuan khopui lo ri chiama tek la eng wang lai ang che hian alo eng boka tin lirna sa takin alo ngi ngala galba sa chu a thutna chhol chunga chuan atlo bok khup thlora ni khoshelovin alet ta renga sipai dang po an tlo fai phiara pathian ron in puan chuan chu baraba chau lo chuan tu mai nan mulo ani po chuan hlaule makti tak chung chuan a en renga a bi ruk na atang chuan lo wak chhuaka a vela thil lo thleng chu mumang ang roi chau hian a hria a alu alo hai ve a amita vaya kar lova ni khoshelovin atlu ve ta a lir chu alo nging le a khopui po a hma aya ringin alo ri le a thlan sir to ka chuan van ter ko pahnih te chuan an nga ka an thla te chu kol kil thlenga in zarang hian alanga khofing chu a chat trep to a ni danga khovar tur ang nilo be sei na le rin na le hmangai na chatuan nun na tiam kam na ni aring du te ta na ni ro pui tak pathian in a ruat sak ni chu alo thleng don ta ani thom dang chu hria tur reng a om lova sipai hola chu thi ang de rin an let phung maya an mi khen be an phum na thlan bullung pui chu alo nging chiama ngai te thlan kong ka khar na lung pui chu aron in soi hong ta ti chuan van tir ko pathum na chuan ama sa pahni te chu aron zom ve ta ro pui taka in thuamin thina ata chu alo thova aron ding chhuaka leya mihring lo let phung te chu khongai om tak hian a han en vela cross a tlom taka an khen be ta ka chuan thina chu hne in lei mihring te hne na chatuan nun na tur kong chu alo hong ta ani vana tanga van tir ko pahnih lo chuk te khan ani chu kunin chibayan han buka ani chuan abana phara khovel pum hi mala soma chandam tu thina ta thole a hwal vel tu eng chu aral tiala atopa chuan a mihring ni lai ang hmel le pilata hma a adin laia a in thuam na ang chia khan alo lang ta a thu oi ni om tak hian van tir ko pakhat chu thlan kongka atanga chhum lo jing chhuaka chuan azam ral ta a pakhat zawk chu ro pui taka in thuamin thlan kong khar lung pui lum son chunga chuan a thu thunga chuti lai chuan mi thijinga ta thole a chu a han pen chhuaka phul hnim te chu katina palange ti ni om tak hian dim te hian a pena a thlan veng tu ho thi ang de ralet phung chu a han en vela ti chuan baraba omna lampan chuan a kal pheita a misual ruk mang tual tual tha mang nima sela mi an khen be a chuan angai dam hne hle ni om hian alanga